nothing but love ziektu Tochhong Ruata bungkhatna ka phone vibratory chuan min ti har zoka ka alarm clock chuk en vata zingda riat le minute somli panga alo kok vung to a alarm khadaruka ka kam ve nge ya aron beng chen vak khan ka beng top bura kamuthil san le dai alo nia ka alarm ri ka ben hlum zo nuwa khan phun nu no chungin ka tho ve nge khan ka ria a class ka tlai trap ti po ka ria chuta mai po phi man lovin class kal turin ka tlan nga lok nge in ka sheboka ma se chutia ka phone ri in min ti harle ta ka chuan kha ka alarm ri ka ti top tenen kamu manglama ka lo le cheng zui ni ti ka chuak wara phone chuk en vata class ka tlai lo na tur ka alarm set chu lo nia kain per tho vata bathroom kal turin towel toothbrush sabun tenen ka phek chuak ngal dora dalip sing po keima ang thovin phakloi chungin ha lo not phone ve su a hi morning tina bula chuan ka vadinga alo ti ve mai boka rangmang khengin kein not soka karu matanga ka chuale meu chuan dar kuale minute som ari vung to a cheiro voini season tharakan class nei masak berna tur ani to a ke hi katlai kum tlon le don ti naim ningai tiril ruchung chuan in hnuai panna stepa chuan katlan thlador dora dalip singa auto chuang tur che suring mangkheng hian ka zuk aw faka hey dalip ka du ve ka ti tham truaka nui vur chung chuan milo ngak ve mai boka kan hostel atang hian kan institution kan university complex minute som don tlana nia tingai vatlai ve tho ve katia nia kanom samlova class thul ka hre boxia ka kalui ta thawani hi atia kanin anglo khermai katiril ruwa awazia lo ve engena berchea katile shrama kapuma nom chi alwa kan breakfast ei khani nge yang atini ania hey class singai poimo wang poni lawang newcomer mel thadeu I mu chak wang mai ni nge yang katia zalo deu chuan anuya kafiam thulo super poi min riat pui vekalom atia kanin anglo le ta ki chu chuan lam tur engma omlo ka thot lai wang ani top mai ashim shima hetiang kolesa nula mel thate be si reng ateu lo mai state tina tangron kal mel le pian ei zong tur ni lo ti riat ngoi engineering an ni top lo chuan engma be sen nei lo ti tur khopa mel chia anon kal khom mai thina lom ati zuya kanui hoka ani po chu then ve seka institution kan thlenga mien lo re thap to a man mo deuh chuan classroom lam panin kan kal dora classroom kan thlen chuan teaching pe in lecturer alo ding reng to a lecturer chu mi tharani hlawa engma soilo chuan kan lut tlang ngal topa hello ron thleng thar te kha kan thut na tur kan panlai chuan kan zirtir tu thar chuan aron tia kan thut na kan thlenga kan thu ve maya khongai takin in thut mun atang khan in ding them aron tile shama ka shelo der ngiala ka hoi chuak du lo lui viau nangin chutia ron tile ta ka chuan ka hoi chuak ve ta a dalip chu lo ding wang to thunga kan lecture thar chu ka be sei angani ta hau lo mai kumlama po upalo tak mel chelo zet mai lo ni tatlat peka he institution kan lecturer te hi kum somli atang kum songa chin chunglam experience nei tak to mani in ring tok tak vek ani hlom tlang puya tuna kan mi tharero chutiang mel pu chun mi lo thung kan madam nei ve te chu thau mong lian tak sari kai nul vek mai an ni hloma nula kan nei chun te po pian wang deuh hem hum ri mel deuh an ni tlang pui chu mi thar chu chung ang chu ni ve mi lo ain khai thizaya samsen lam lek sen uchuak ni silo mel in vo fu zet mai ania sari akai ve nge ya ma se ain me over ma zok chiang zet chuan min lo en kalmaya ka thian te ho chuan ka ham hai mel an mu chuan an nui deuh tet hloma kabula thu anupa chuan zoi te hian a chelo te mai nia alo ti supa in vatlai ve har satna in tok ti na emni zoi fi rai si chuan atinon le a o te chu vamoi chiang kuang tak em min deng dot ni main ka ria nia miss principal ka hril sa a
ti na problem chu Dalip chuan fel fai takin a soi maya. Okay, Mr. Dalip ithu theyang. Dalip hi ka hnuai le a thu ania. Kalamaron hoi chowa. Dutak nang engei problem ni vea aron ti thop sata. Dutak atiri chuan ka thutna tang chuan min len chuak lop ni in ka ria. Ka huai sen na le ka in ti ve kheng khong na zong chumin no bo sak vek ni main ka ria. Englo mam englo ka tinwa nu a. Enge englo chu atia ama ho chuan annui hak hluma. Englo ni zan ka mutlem de lom le ka ti loi Ruata. Chuan jing thoi hai ta ti naim ni aron tia. Oh, ani deuh ber. Chubaka ka ti man chowa. Chuan alo tia. Amela chuan min lom hle tia riat. Chuan Mr. Dalipa ka buai puya ka tia. An thum deuh haka. Dalipa chuan nui thu chungin ron ena. Kalau si zawa. Chuan aron ti le a. Chuan tihian ka ron tlai ta ni ka tia. An nui ham hama. Ole, kay hiyan Mr. Chowdhury ay karon kaldona. Humanities, Social Science in History of Architecture, Ancient and Medieval Period subject karon dona. Kaming churadika minavara putam aniya. Rade amo tin min ko theyang. Mr. Chowdhury 6-month training na in USA aumbo hlanin kanin hodona ni. Final course kanthlen maynaron kirle mandona ni. Atiya. Kut kan beng dardara chuta class la tranta a class salak lai chuan mit lalo le kin kalau ena asari kai khu phak lo dewa anak nem langwar hai mai te chuan mi tatlung kher mai hetiang em hi tamil nula naran milar nilem lo zinga anom thei ngai do nem ni katiril ruwa whiteboard ta thila ziaka a pharvel lai asari la deu kar adul nem war na lutuk te chumi talak hop mai hetiang nula slim le pian nal zet mai hi vai ho du chi zuk ni peklova thau mum deuh nel nul an du chi zuk ni tlat peka ka laptop hong chuang si lo chuan kalo en dau dawa chutia ka en reng chuma po chuan miron muwa anui deuh sai ringota voi ni voi thum lai miron mu ta ka chuan asari siam that pa chuan hello Mr. Latecomer I laptop chiam ni aron tia anui dara ka sendeu apa ka laptop chu ka hong ve ta a class bana mian chua sup nuwa ka chuak ve nuwa Miss Radhika chu ka pan hnaya adokana chuan le ka them ka da a engeni ta nui chung chuan aron tia ka ming ka tiringota arim tui ham hle mai sorry ti pa chuan ka le khapek chu ena Mr. Java zelo deuh chuan atia Java kalau tivata Java nilo Java kati chara jawi Java atile shrama min ena kanui mu chuan confused ti riat zet chuan andik lo em ni atia dik chi lo tinalam dan chu ka hril le ta a Java paideuh chuan atile a correct kalau tivata engnam ngei ni mintiha a Mizo notice site katia Mizo ramo kashialom atia laptop chu kenga Mr. Java kankal thei to em atia sure kalau tia kanin zui chuak ta naka I character kaina to parini mo atu ka class kan ban chuan atia kanuya achangin katiringota acha atia kanin zui chuak le ta a chutiang chuan ni tin class ban piangin ka chuak nu nung bera min nga ke moti turin ain khung muang nge ya kan chuak rul tok chi zel kanin betam lem lo nangin I thamo tiemo talin kanin bezia anel ema min ngai na ve hle ni in ka ria ni kha chu class lak zo engmoti fel ngai kania wangin ka chuak masadona Mr. Java biaklok chakadu aron tia kadinga midang chua zo ma chuan engma soilo chuan ain khung fel mala an chuak zo ta tia enge chotnui ti don atia engmo kam hai chuan kativata nui chung chuan
chotnulam engi ti don atinon le a engma katilawang katia weekend test tu risir don lem ni zirlawang ko phur lem lo phok sha chuan amenga engmo ithiam ti na em ni kanuya nilove zirna hun dang ka nei kati na nia engenita katia engnilove min chu pui manem katia atita a huis thei cham kamana ni ringot mai o lutuk khoya katia nui chung chuan shopping mall a kal kadua atia ole kalom khopang chu katia office a thil ti tur kania kakal mai don sin ole lan chei zo o ole khoya nge kalo mang boys hostel ei omtiro o ome geta lo maila taka ichian te pani vel hruitel turi hriangem atia kan pani chawin romantic talkin kan chuak dun don emo kati mana ka hrelo le katia poi chuang lo atile maya ani lecture common room lama akala ke office lampanin ka kalzui ta ngala java baba khana rilchem anup chuan ron tia engchumo kati huwa Miss Radi bazar pui tur chung chang khamole atia kanui saka kakal lovang ti ahlau hle akangaya shile katia kan man vek to ti nia huat Miss Radi khan complexa inalu alok dona bungro kan lei pui ngai lom ati chuan ka zuai roi ni main ka ria ole kaman ngal kati zuai raya keima chau min ti emo kati line midang po kan warden nena alo dile ni nge yang ma se midang chu warden shil annia ke chuama shil nge lom kani tin kein nem chopta a mola tanga kan ho chu kan bor lak lak khop mai in chung bungrole ei tur sang sang kan keng bor luk hloma kan institution hian main building omna sang dai ni ma se hostel boys and girls hostel baka lecture te omna quarter chu complex mun khata kanom ho veka ma se ain hlat ve angreng kan compound hi zau thave tak ania girls hostel nen phei chuan kanin mu phak lo shim shim veng khat tiat deuh long zau ania thinga om thua kongpui nuam tak om zui boka len kho thon thein mun nuam deuh om boka nitlak male zing ni chu ma deuh hian kan work sup sup thin Miss Radi quarter lu tur chu fal deuh nal bika amuna nuamin pangpar tamviu nge nge ain chung vel te chu kan sing safela carpet uluk deuin an lo pha diam to a abung ruata chu ronda nok nuai boka chung te chu kan rem fel sakloma architect zirlai rual kan ni boka kan du tlang hlom hle decoration chung changa kanin hnial deuh bap bap hloma kan nui hnem tlang hle bok Miss Radi chuan salwar podal aha a ain me khop mai asam kir koi deuh chu du da devin scarf in a tron toma kalo en le dau dau thin classroom a chuan len sawu mai mai lo nia in lama chuan spek a bun thung kalo en dau dau lai chumin ron mule zau thina kanin nui ringot zel dar sari dona kan zo fel thei shama theitui sor fresh deuh mai kan in hova kan mui pui pu anup le krishna anin hniala kan nui le ham ham thina ke chuan Miss Radi chu no seng hoi vela ka pui bor bora chung te chuan up chuan miron ka pa zau thina mam zawa hi laka aluang liam na sate ania ni zan po arum bulaka kallai ni hminga lam mol mola arum kong ka kal bok sirawa ka honga ka bi dek deka amu hi lalo nia amu mga ahmu che niang atia kan nui ham hama tak takani chuan kalom khopang chu atia min ena min mel dan chu poisei lo mel hlein ka ria hlim deuin zandar riat dona kan ho santa a Mizo nulani se anom ngam lo mai thei ma se Miss Radi chu ama chawin om ngam tlat thar jip dum telar maya kol te tlat boka ui golden retriever nal set mai akol boka ahlim tok hle ni in a hriat Zava Miss Radi nen hian in kara engomotak omni in ka hria anup chuan atia kanuya nangma chi bazar pui turina som chia
midang chu Mr. Babu shil chop kan ni ati zui le zata kain ti theiru hle ke chu Miss Ready hi a chair ka du chi ni lo Krishna chuan ron tia ke po mam suami ka du zok ti velin an rinak nak hloma ke chuan kalom zok ti reng an shelo tu man thamin ti puilo ma se ka pui ti lo khop mai ka du chuan ka shelo ma se ka star ru thung min du se chuan ka du ve viau tho chuan ka ring engemaw chang chuan ka lo ngai tu veng thina chu wang chuan tu lo top chu kani bik lo ama la hilano pangru viau le ngal kein kumsom ni pathum na kamang meka ani po kumsom ni pasari velek alani nge ama hi tamil nula dik takni in chennai khopui bul marlam kilometer somruk chuang zeta omania om na hmuna tangaron kalzi tur chuan ahlama ma ni ina soya chuwang ron in son ludri ani mtek ani baka phd timek result ngak lai ani nge lekha thiam tak mai ania kumsom pasari leka kolei sakal der ani ome apa hi lo nei mi ni in leilet zau pui mayan neya an chung ko ming mina vara putam ti po hi lo nei tu ti nang velani midang zong ain min ngai na a kan wak dun zeu boka ale khazir lain mizo then khattenen anzir ho to thu te mizo zia chunel om tak frank le zalen tak kan ni na te chungai na thu te min hril thina engma kabula chuan soilo ma se min ngai na tak ni in ka hria class bana ka kalsan deuh chang pon tlaya kan wakin emo min chua chhal le zau thin ka batchmate te pon min fiam zau thin boka keini pani pon enga vakma kan ngai lem lo ni khat chu Friday ni class kan nei zo chu kalmai tumin kain aklu to a min ron mit mei zawa ngak turin min ti nani kalo nga ka java min ko thiam dana ni wangin kangoi liam mai to Monday hi holiday nia kan khuwa holiday mangang miang min ti taringota holiday ni ti krisa a anupatenen goa kalkan tumdeu khania ma se chutiamin somta ka chuan ka ham hai deuh hlek bok nen nia anupanen zin khothon kan tuma katidaya o ava pui ve keima in ka homayang atia ai miss englo ka thul san thei tholom katia ngai lo kal ro nui chung chuan atia nilo miss kalau soi puyang in khuwa chuan kalkan du zokang katia nui hok chung chuan khoi kal ngin tuma atia goa lama kalkan tuma katia triketin ti felvek tong chu ati chuan ka ngoi renga holiday man nuam le tinan room lama chuan apeng zui ta ngala mol ka in ti kher mai engwangin nge kan zin tum ka sei chu kher soi chuak lawila ka thul san mai don asin katiril ruwa anup Chris karuma meetingang ti in anti ti khelai chu kawa angai na shelo zet chuan min en ha a englam mo Chris suan ron tia ping pong chu fornal nala kalak saka midang lo ngak tu te chu ka pe a senior most kan ni ve to wangin kan lal to hle an pani chuan ka ku a an thlan nal zuk to a kan direction kan thla ka ngai ka tia ka room lama ka hroi chho zui ta ngala engenia kan room kan lu rual chuan anupa chuan atia goalam kal kha kan selangai zanindar so mani mo kan chu hun tur kha katia Miss Ready phone number ka zia na ka zong ngal rok boka engwang chuan mo Chris suan ka face towel mai shruk pa chuan atia hey tingai man vengot katia chu sak chu ka tum chuang lem lova Miss Ready nan khwa zin turin min soma kalangu katita a makti set chuan min ena kein ka en reng boka anin ena annui topa te tlat chuan nangma som don chea kan kal venga mo Chris chuan atile a o kan vain kan kalang kati chuan ngoite goa kala kal velo kha Chris chuan alo tile a apoi khop mai first evaluation test zo kan kaldonia a season zok katia Chris suzalo deuh chuan anuya anup engenga idan katia nia Chris anup chuan atia
Chris mela chuan alung oi nge oi lo pok hre thiam lo chuta a face towel min vompa chuan miron ku a ka khuma chuan min keu thlua I promise em atia nui chung chuan promise katia min thla zuya engti ka chu tur nge anup chuan atia kan biange kati chuan engmo antirwal thota kanin biak dan chu ka sei thok thoka chumi pa chuan miss chu ka khol ta ngal boka hello miss kan direction chu kan thla ka kati ngal tonga kan number nei lo ti lam ka ngai tu lem lo tunge enge omzia aron ti buai na ka keima java in khuwa chuan karon kalvedon katia nui hok hok chung chuan I thian te nen mo aron tia o engti ka chua tur nge kan ti chuan ka chuak man tre pasin tuna atia kanin siam nga lange minute soma kan zo vekang katia nui hok hok chung chuan main gate a kanin ngak don nia motori khal thiam tiro aron tile a o kan thiam vek katia ka thian te zu zai sirin ka tur ngala anni point siam tur nan chuak zui ve ngal mai boka ole kan man ngala ni mai katia kanin biak na chu kan ti top zui ta ngala campus main gate bula chuan milo ngak fang to a ranbir awi pa nen thar jipa anlo omreng to a jeans ke korngal rek thleng tight over silo atak sa lang nal tok vel turamar nal le salwar kamis vutrong lam deu aha a sneaker sabun boka scarf in alu atuama sunglass sabun wang boka in me takani keini pathum la kan hak lai ba ka raksak kan akle topa ka thian te pani phechun samala nong deu chapa in man to mo man mo lu tuk po ngai chuang lo anai lom alo tia nia kanin bol le ria miron thong thut boxia anu pachuan alo tia miss chuan miron ena anui se ya tungai khaldon atia Chris chuan keile anu pheta ranbir po ti in back seat alo na rual ngala a fai fuk raya ranbir chuan zui ve ngal zata kan nui topa miss nangman khalro katia okay kanin khal chok don nia atia kan chuanga kan chuak zui ngal chu ni dera chenai khopui tlan chung po arei ve fereva khopui dai filling station a adinga bazarin duem atia anupa nen chuan in chunga kan lut zui ngala ei tur le kan mamo tur kan lei nual ba ka beer kes khat ve ve kan khai chuaka wow beer nen mo poilo ve atia ti chuan kan tlan zui le ta ngala heta hian anupa tin karon lampol vel mai maya kan lo tha thiam don nia kongpui tha in national highway ni boka anuam par khop mai anupa chuan earphone a hla angai thla a ring deuh devina zai vak vaka azai lai ro pui si kan nui tluk tluka voini zet kan din hnuwa khalve toro mintia driver seat a ka thu ve ta zoka kan sin ko a hian kan ti na sakhop mai kan zirlai chungchang te history an thiam na san zia te kan soya kan hlimpui khop mai kilometer somnga kan tlan hnu kongpeng thua malo oma dinglam side a chuan kan tlan le a kilometer level kan tlan hnu le sei vak lo meter somni vel alo oma niat la don sur to boka hei hi kan khoram chinani hi miss chuan atia boru ka dang zar mai boka kongpui kam dinglam le velam chuleilat mun vekani to a motor kongpui la chu thaphian le ngal nitla turin bu tun hui ta chun tla sut mai ta chuan lunga tileng rumin ka ria reitok kan tlan le nuwa ral khat la deuh leka electric eng de sep kan muta a so kan inani so atia an inom dan chural khatang chuan in pali panga vel lai om ang mai na lang khuwa thim to a eng de bak mu tur om hek lo khuwa chu ni ve nangin leilet zola chuan kongpeng om thlu a chung to pa chuan eng a om le top thina an om dan chuan ma ni rama theu an oma in hlat tak vek an ni hlom mel kho en lai kan hmu dana helai hmuna cheng lo nei mi te hi mi nei nung tak vek an ni mel hlom nangin
na thok kan hmu te ro ber ve tak tak cher chedeu deuh an ni thung bok si ka hre thiam lutuk lo an in peng chu kan thlenga ding takin kan kal le a chuta kot zol zau pui mai kan po ta hlola kota chuan bong to lai lir hlui le la man lai ni om takte tractor lian pathum le leile na tractor ni om takte ate deuh pahni an lo om boka an in chu zana po in lian takani ti a hriat thei ading var fo maya chhong thumi molai ni in ka hria ka hmu thiam dan ber chuan tempulemo kul bing sang emoni main ka hria in chip sang lai bera chuan light eng em mai focus thuizet mai hi vir kual deuh pup pup renga chu chuan an in le avel thuizet mai a chhun kual vek theia an in bul vela chuan in dang lian lutuk lem lo hi om thlu mai boka kan din fel rual rual chuan ranbir a ui chu phur zetin a zuang chuak ngala a bo lau boka in lian pui tangte a bul vel tangte chuan mi an ron chuak sap sapa mi sradi chun ron chi bai liam liama tamil tongin anin bezat zat loma keini chanchin chu soeniang min chi bai sap sap boka kalro in chung alu tang u atia in chung lama chuan kan lut ta dia anin chung chu ro pui takani avar huau done mokatia chu tiang ani ozong lo kan lut chia step ang deuh lo oma kan chowa sitting room ni om taka kan chuaka thut thleng man to mel zet zet chu lo in hunga chuta chuan kum upa mel deuh pitar le kan mi spa ni om tak palian le chak mel deuh tamil in thuam mui mulkual rui mai hian lo thua abula chuan anu ni om tak nu thau mum lam deuh hi lo ding boka mei chetlei rol pani le no pang pakhat an lo om boka min lo chiau au tu ber putar lam deuh chuan kan bek te chumin lak saka kan ding lam sira corridora chuan a pheipui ta daya hei hi ka pani hi eta hi chuan baba anti vek mai hei hi kanu hei hi dadima hei kalai zon te ho ati zungzunga hindi in thiamem apa chuan ron tia o kan ti rual thapa athowa min chibaya in anga ngai ro u atia ke chumin en vungvunga kan mi su en le a hei hi moi soi chu ti ni om takin tamil tongin a zota an vai chuan nui za mel devin an om chai chaya pa berero atak run thunga miron en le a arm wrestling thiamem min ti le a ka hoi kuala nu ber chuan alu lo thing na a vai ho hian an luan thin chuan keinin kan lu kan bungau ngau ang hiani o thiame kati ve ta rama heta local ro ati tamaya an mel ken chuan an nuya zati ka shereng fiam thudu tak hrengai lo tan chuan nel om lo mel tak ni in ka hreta a anu pale krisa nidanga pot zu thin la an ngoi maka an kim kiduk mai boxia kain ti pachanga ka zui ve ngal maya chuta center table chu nuk sana chuata athua amazona chi chuan ka thu ve a aban trol zet mai chu hlim lang tunga akiu chu ngat ridupa kain hlim sek ve te a chuta kanin kutbuan tran chu ni ngal der mai a chakrap thak lutuk ma se chuti mai tlom ka tumbik lo ka thei top ka chua ve ngara ka kut chu hum savekin ka hria chuta ama en sa in a tang le sawa ka kut chu tlu teu to kher mai ka tang ve tanga ka tluk tir du bik lo min en ko mai boxi ka tang kher mai chuta kamit chuan a hnunglam chu ka siai sawa chuta a hoilet vuta ain thla dul lai tak chuan ka tang thuta ka el let ve ta zota hei ati tuara a bet chia lo ma se a bet teu zo ka atang to tangro ti in tleirol nula pani chuan min lo fuya ka thei top ka chua ka el ngata aniam truala atopa chuan a bet ta zo ka an audar dara ama zok chunui ta kura min bum atia infiam na lom katia zadeu chuan anuya anuple Chris zumdu ka ding reng te chu huya le khathia mini boka i thua ka tha e tlang nel deuin omru atita a